in sang ziak tu roding puya chak chuak mama ti ri chuan kamutui lai chu min ti har chiang kher mai kanu nge yani ti ka hrenga la I thian pa lo leng ti pa chuan min chua san le nga la keipo mu khomwang to lo chuan kain ti hara in hnuai lam ka pan thlave ta a ka thian pa dong te lo ni reng mai he dong te chu eng ti lai ngei lo ho a ti pa in kanin chi bai nga la dong te chuan nimin khang ka lo thleng che a ti a kanin koma kan lim dun ngei mai thil enge muni kan soi hnu chuan ka thian pa chuan takana khoton tira inso tu manan lu na nge aron ti phong maya kei chuan o so inso sang an tia alu atua piang ati boi zelan ti kalau ti vata ka thian pa chuan eng ti khun vela nge che thin atia kei chuan ka hrabi glo achang chuan nuiri te tapri te mihring mang ang auri te an hre thin ti in ka changa ka thian pa chuan ani tak chu mule chu wang chu ani chu a hlui to em chan atia keipon mana an lu thina a in nei tu te an thi veka chu tatang chuan thomak tak an thre thina a lu tu te an lu pon re an lu ngai lo an hnuwa an chuak le zel tin ka lo changa ka thian pa chuan angai mo in keipo chuan ka ngai mo ve khop mai reife kan ngoi dun hnu chuan ka thian pa jok chuan ho iwa fia teang aron ti phong maya ka thian pa chu mak tin ka va ena a mela chuan a chak mel ngei mai ole ma se film khur dewa kan ti anga yang kalotia ani chuan ole zanri ei khama kan ti donia tu man an threwe thiang lo ti in min changa ole a that na sat chu kalotia ti chuan kanin mang tha ta a nileng chuan chu mi zana kan thil ti tur chu kan ngai tua aruk tak chuan ka hlawani mipa ka ni a ka ti ngei turani ti in ka infuya chutia thil ka ngai tu lai tak chuan ka nu lo lut thuta ani chuan mama zan ina enge in ti dona tin min zota ke chuan kan thil ti tur chu ka hril veka kanu chuan ani takmo so in so a rei to a in thil ti tura hian pathian hna chakna di lang che in thil ti tur chu ol sam lo khopang ti in bin fuya ka thil kan tur min siam fel pui hnu chuan a chuak le maya ka mang mamo lo mo tia ka lo lak chu sa ka torchlight sel thum chu ka ti fai hliawa huna lo kal zela tlai po chu lo ni ta a zanria kan ei kham hnu chuan ka thian pa chu lo kala in pe to mo ti in min zota ti chuan kan ria tum na lam in sang chu kan pan ta a reiwak lawa kan thlenga a mun kan thleng chu a re hin a re tlok ani ber ka torchlight chuan a mun vel chu kan en thuaka ka en zo hnu chuan kan luta engma ti tur kan nei chuang lo ti in mutna kan siama dariat le chan ve ni to a mut zai kan rel ta a alo ching seka ka thian pa chuan min kai hara hole ngai chang tong atia ole thom aran nei tre tong ka ti ve maya ani chuan nia aron nei har to lo khopang chu wang chun har kar kan omangai to ani atia muhil to lo chuan kan ti mai ta a ti chuan le enge mo kan soilai chuan dar som pani chi ania kan ria na in bang chu aron in rin ta kan ti lai chu kan top chiang kher mai kan in en hau ringota ma se ari rei lo a top vele mai ma se rei wak lawa a ain sa in chung aron rap le ta chuta rap emin alaron nui le ta ngal chuta zet om mai talo pona kan chuaka in chung kan en ngala ma se engma mu turom silo kan va hlau tak kan fia kher chu kan in chiru hle a ma se fia lawa ho chu kan du bik thak lo ti chuan enge lo thleng le ang ti chung chuan kan mule ta a anu reiwak lawa tapri nuiri kan han hrele phei chu hole mai kan du rum to nakina chuan a thrang tak chu aron in lar ta kan munna kong khar chu ama le ama in aina hong dota kamutui lai chu ka har chiang kher mai kan en chiang chu ka rei mit po nei to lo maya thisen ni na bol nuai chuan miron lui ta ka hlau lu tuk chu ka thian pa chu ka ti hara ani po chuan a hlau ngang mai chuta akaron ang chu
aka te chu thi san hli rina khata kan rap dun ngei mai ma se eng ma ti lo chuan aral tial tiala abo da ya keini po chu azan la chung kan ho zui ta a tun thlenga kalangai tu chang po hian kala hlawin kalamur sung thei thlasang ka vua ziak tu jesiam ren thei December ni somni palizana niya atuk maya lalpian chamlo thleng mai to tur tlumte thlir taka kan lo thlir lok le kumtira tanga dam rei nga thil tia kan lo nga lel em lo thleng tur chu kan urlok na sangiang mai kausan roi tu te point a lok thei ang bera man lo lawin November thla tangin crusade le gospel camping po chhong sari lai mai an buat saya mihring te hian kan malam huna thil lo thleng tur hi shelok ta ila beise na le du thu sam hian hlutna anei lo mai o mangete ka ti mai thin hemizan po hian kan ma lo ka thil lo thleng tur hi shelok ngatila chuan tu ma kha hlim takin kan zain kan lam top lawang le kausan kan hlim boka zai khom po anuam zanda som pakhat le chan vevela po chuan zai khom po anuam tran don chawa tleiwar ngei kan tuma wangin anei le in pe apiang in ar le sum kan the khoma kei point ka khol bom ka bun ve boka zai le lam anuam hle to mai ate bera tanga alian ber thlengin kan in ti nei tu em thewa ma ni rem chan dan le atul angin tharau par kan tlang ani ber mai kan hlimna asang chhojela ziak lo hlalam te po ari chho tran tanuk mai chuta kan hlim sang senior pu chu vela chuan in ti tharau mit meng takina ro phum ruk var no nge mai chu a phorta andan saye o Lord to the overmore amen hallelujah amen follow me to the river side kailan chita umain tai o anti meu chuan boru ka dang tazar mai le kil khata milhim muthulop lop ho po zong rual phok ang main anri ta chel chul mai awahan nuam te lul em ring tunun hi khati ang reng khani se chon van ram po hi enge nom vak bik na tur le ti hial tur hi ania zai ne matanga arong thar thlenga min han var no pui meu chuan kan lam chan ber pathian kan thei ngil thel mai chuta atul zual mi zo ruala zo ve thei lo te an oi le tran ti chuan in chunga women formation mic chu akiu ta ruai mai le eng thu tak chu ron puang ang mo tia beng kan chit ru lai chuan chiat to thu chung changa weng chung mi pui ta riat tirna kan han puang ange tun mai khan tlangwal zo lian khu ma chu a chen neina aborala weng chung mi pui te le chung khat laina te kanin riat tir ani e aron ti ta dum mai le chu ta zet zong zai khom zui chi ani to lo kan phek buai ta nuai mai le ami den dan adang tak ma wang chuan ama loka hlim rui ma ni po ding theilo nu hovin an lam pui lop ho po chuan han no kwal vel chi ani to lo ti an tha chiang ani che kang chu anin beng fai noka kan zawai chuan atul ti tur chuan mithin lam panin kan chuak fai ta veka kalkonga chuan eng tia thi nge niang o ni chin lok po khan thing pui lumna kanin mureng sia arui deuh bual le ngala asual zia le kema alut ve lo ain thir thu te kha asoi luam sia kalau sak lo le ngal a accident amun don le ti in ka ngai tu newa an in ka thlen chuan karin lo le be sei lo tak main ain ok hlum he lo nia karil ruawak thui kher mai ni chin lok kain mu kha na mang an zia min ril kha ania pathiana momo em lai le tharau lama kalo san ve lai beralo ni bok nen ka hnena pathianin aron tir ni hian ka hrele no a keila chuan khatiang zurui mai koma pona tom reng ai chuan ti in chung lama ka lu san dai kha ni sia awa poite lulem he tiang tur ti hriela chuan adu lo chung po in zai khom na ka kai lut nge yang le in thiam lo na hli ring ka khata ti tur trul zual kan ti zo no chuan omreng po chunuam ka tilawa hon zai ka relta a pona ka chuak tur chuan a mel chu ka han en le rama mithi mel ka mutalo top mai a mel ka mu chuan kalaka lung oi lo le shemmun akal tur lau mel mutlatin ka in ria
ngai thawak lo chung chuan ka chuak ta thawa pona chuan ka pu chuan hotlang lova an ina riak ve mai turin min soma atu ka thlan lai ngai dona wangin in thlak ka ngai thu le ka ria lo tur thuin ka changa ka ho kong chu a re kher mai kumdang ang lo takin hemi kum Christmas si chuan thla enga thlasik lai ni ma se chumi zan kher chu chhum azing chuaya zandang ang lo takin thla po eng lo deu chua chapa sar thli ni om takhi a thowuk vuk buka thlan mul kong lama ui ho po mu nei ni om takhian a thenan bo tuara a thenan ru boka mani lo in thiam lo sanen ka om po anuam lo ru khop nge kan in hi veng chunga awma wangin kal deuh ngai ania tin veng mor ani boka wangin in po khat phar mai chutia ngai thalo taka ka kallai chuan karena ron thim zui ka phone ka phor wata light ka on ngala khatiang renga ka phone light a en lo kha ka hrengai lo battery la full pup boxi ka zung pui po chun phangor ngor chau mai sia o van duaina he wa han kal tluangai em mitti vai tok lek ni ma se ka eng nei chuna ni miau awang ka mang lo thei si lo eng tin emo chuan ka kal ve thei zel thawa enge mo chen ka kal hnu chuan lo nen min tuam thut maya en thatu nei tlatin ka in thria ka ril ru chuan ka tong trai mula asot chuang si lo thi thoin thing na chem ri te po chuan om zia nei riau hian ka hria kamang ang tak zet to han zai ngot donila emo tran pui tuan aw ngot donila tharau lama ka chan cha lai alo ni bok nen eng ma lo mai maya mi han ti boi chu ka jak ve tho bok si chuta ka han mai mi ching wanga ka tong trai mula ka amen ka meng le che chu ka rei ka thil mu chuan min ti phu chiang kher mai ka light nei chun chuan ka han chun ngia la ka ma chuan palian pui mai he lo ding run mai le zowa thla ni thayangem nita se engwang rap om taka ka ma in lar nge ni angai na reng ka shelo lo na hli ring ka khatta ama la chuan soi luwa ala thori suk zui reingil ka din hnu po chuan akal son du chuang si lo ka mang awahan ang to te lul em eng tin nge ka ti ta kang mihring po ni se khatiang khachu keiniang som rual tan po ne chi zia zang ani lo ka puin riak tura min som lai ka lo amen mai lo tak zetani han let le ngot la ka zak ve to boxi chu ba ka kem chuak lim sual le ram huai ne na thu lo puang ve dup toina ram huai lawa han tlan chiat chu a ming chiat thak ka lo ti ve tum sang boxi a khan tur pa ni che ka nei chu tlan chiat emo chu palian chu thi le thi ti a ton tlang pop mai chu ani khan tur wa han wang du em han tlan chia maila ke aina le tin atlan chakani om sia han ton tlang ngot donila lukol rot an ta hlo om boxi a to pa zong pathian ka rin na chuan ne na changta ni che kang chu ming chetaka mel pa la ka tlan chiat ai chuan thi le thi tia martar in huam takin ka man ro nei ang ne na sutlang mai chu ka thu thluk na anita ka ti tur po ngai tu abuai ngai lo chiang kher mai ka phone chete mang chuan thing tum emo eng po mi ti na thaya piang chu ka zong ta awang kher mai le ngal ma se ka vane siamin vok cha chumna an tu bang thing thubung ka mu fu ta hlau mai ka han lek china ka du ai chuna toy deu dik tak chuan rul mai tha nan po mau tlon toy ti to na ka la ya ram khoi vuak na na thing bung kiu chen lek han man mai chu zo dora suk tin ai poin ain om lo zok ta veang eng le khole chu ka man no nei chun chu yai thei ka ni si lo adang han mel khot lai man la ka ni hek lo chu ti chuan le ril ruwa ne na puang dum chungin le ril ruwa bible chang cham zuwa le abrahama pathian jacob pathian le isaka pathian ming lammol mol chung chuan ka khing pui pa chu ka nai ta ruai mai le king khat ngot chuan ka vona zo don lo ti ka hriata wang chuan ka phone chu ka se ko a king ni in ka thing tum chu ka hum taran mai pur farhan lo tak chung chuan phim khur thei ang berin lali suaram huai no chu arin na mi thla mu chuai chung zel chuan ka pan pheita a ka van duai siamin ka phone light la chu ka in se ru na lama ka se off dai le ngal
han on le na chi ni to heksu ba ka ma pen thum vel le ka om to boka vuak thel the ni to lo tlem ka han pen le deta tu ma hril san ka ngai lo tha zong som khoma vuak bur mai lo chuti tur ka nei to lo chuta ka theina zong som khom chuan le pek om to lo le tur hian palian chu ka han hem ngeng mai le a ri chora ate ruaya keila chuti bok karol top chuan ka au ve boka chutia ka han vua chu eng ma ka hremu mal lo ka har le chuan ka ren po alo om to ka om na ka han en chianga karam huai vuak na atanga hlam sar I vela chuan ka lo tlunuai hi alo ni a ka ren te om to awangin ka hlau na po nep ta dewa ka thil vuak chu eng che nge ni a eng tin che nge om ti fia ka du tatlat a le ka va en chian nak chuan khoya ram huai ma vanisu ka pa ai chinga te palban luya pai kong chia alet ling zonga antar buara anlo khu mai chu lo ni in chu ba ga thori su ka ti le tre ritur ka hriat po chu an vok pui thori le ka thom hria hlau mang ang tre ri lek chu lo ni in ka thil mu sual po chu ka ril rulamin mu ka tum wang le ka suang tu na wak vel mai wang ani ti ka hriat chuan ka tha muang huaya ma se chu ti ruala ro chuan oi le ka za zia mai chu hoi po ka hoi let ngam lo ka lu ka kuna lei chua tet chungin ka ho ngal nal mai ani namdo in pakhata kan thil ton ziak tu sangte chak chuak kum sang ni le pani khan private hospital pakhata mi pakhat ka dom hluma zanria chaw kan ei kham kha a khuma athua a khu khewa thi ina khu luak tawak maya a thok na do chu thi chuan a hnoa keidam lo zing a changkang lam kani to wangin ka buai puya ka ko lai chuan a meng ranga aleng ora nurse duty alo thlen chuan a chat thader mai kan mi thi chuan khuwa hlat dewa wang le chung khat leina ron buai pui turan om mai lo wangin a ruang chu ama khuma chuan rei takan da a kil tu po nei mu mal lo zandar ko pel nuwa anron la chuak chawani zan lo nia kan mut na le puthan se ya tahan khuwa mut nei kara chuan khum ruak pahni a oma puse chu asir ber bathroom na ya amua kei chu ka lo mu hil to a puthan se tre thot thom chuan min ti hara enge ni puse ka han ti chuan ka thau si len hi ama in aron in hlim top mai ani atia ka han en chian chuan a thau si len chu alula matangin ain hlima thau si len tlang lam chu achung lama alo in bang thlap maya a kelamero chu abil angin alo la om thunga khi thoin a chem hlima ni ang han ti do nila khi a tho si lawa mak takani dam lo tlem te kan oma karen kan nei mu mal lo nen an meng phok le loma engma ani lawang mule mayang u ti in ka hnema kan han mule ta a rei po kan mu man lo kalukham sira ka radio te da chu ron khoi tuan om tatlat maya ka thuvata ka khom sira ka lokar chunga limbu chu ei tumin ka ban chia tia chuan bathroom kong khar kan kal thlap chu aron in hong tariai riaya muang chang in an khar le riai boka abulamu puse po chu alo mu hilbik lawa a hlau ve hle niang aron thowa midang po chon ron tho hlom boka kan omanuam to lo nurse duty kan kowa kan nurse la chu nula la no pang ve takania alo hlau ve hle niang engma ni lawang ti le duty room lama chuan min kalsan ta dai maya room dang a thian duty te om na lama min kalsan ta ni in ka thria in ti pachangin bathroom a chuan kawakala achung ta chu kawa ena engma ni lo hi kan lo kal lo palaniang ti in ka kal thale thlapa adik tak chuan ka hlau thong ru ve khop mai athi ma hian hospital dan azom lo awangin ka lo hau hrep to a min bitum deuh ni in ka hria ka radio kha lo khoi masatlat atin ni puthan se chu ka mutna bul khum ruaka chuan aron in son pheya engma kan soizui to lo hlau ni kan hre ve a kan ngoi rungot mai ani midang uata om ve ta point engman soibik lo karen kha eng zan khuwa thei se ti kha kan du dan ani ber mai bal pani che kha eng thei ani le ngala kan han mu le a thom ri kan hre zeu renga kamang ang chu ka thawa
thian dam lo dang te an tlai var ngot ai chuan ti in ka khum tlang a chuan ka thua ka radio chu ka ona vai ka zai tir tar ngot mai thlamuang takin muro ke chu ka muta chuak lo lak lo sia ka lo thu mai mayange ka tia ole heti china hindu tok le ri photila thungai nom tak tak nen ka lo kir le thuayang